itan hian ka tling lo an ni chuan bui te itan hian tu man tling lo ke chuan in ka ring lo ke ai ma ngai tu che hian om lo tai te se na le van pa po te kin don ilan min tluk lo nge ke aya pasal cha tur chuan an nom big nem he le china ka ngak lel ka don chin da chiang te in run khata nang nen kim ten vong do zeli la rin nom kan tiam thu te do thu ma le se min chen thei chuan lo nge ka thla thiang to lo che mi chel tlat rengang che sak mi piam phung reng adang lam be ka tum to lo ve chang dang hun le chuan da mol te po adang ngang tong le chuang in ka ring lo ve nang ngang lengi la va sa nga ha yang tarma che ni la him lai nun ka za yang ita